Hei Sap Headquarter Women Conference dawng dawn a vawiinah pandal bul kan tan dawn a ni a hei pandal sakah eng emaw tia harsatna tawh palh thei te hetiang thil tam tak a awm thei a chung lakah chuan Pathian hruaina leh a venhimna kan mamawh ber mai a chuvang chuan vawiinah hian kan bul tan dawnah hian tawngtaina in bul kan tan ang a Pathian hnenah ka inhlan ang a a kut ropui ka inkawl tir ang a. Tichuan kan hna te pawh ah kan Pathian thu i hna te chu Lalpa kawl tir rawh a tih angin kan hna hi Lalpa kan kawl tir phawt ang a, tichuan Lalpa hruaina hnuaiah tluang takin kan sa ang a, program te pawh tluang deuhin kan hmang thei turah beisei la tha nge, kan hna tan hmain tawngtaina kan hmang hmasa ang e aw Pathian hmaah kunin tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu vawiinah hian nangmah min hmuh leh min hriat angin hei tlai tla bung hmunah set headquarter women conference kan dawng dawn a chumi tur atanah chuan mipui pun khawmna tur atanah pandal te sak a ngai a pandal structure te rawn thleng a vawiinah hian chu ang bul tan tur atanah chuan ruahmanna siamin vawiinah hian bul kan tan dawn ta e heng pandal sakah te hian ah hmun sang leh engemaw tia thil hlauhawm te pawh awm thei a ni a chungah te chuan i venna leh i hruaina kan mamawh em em dawn a ni. Vawiinah hian kan hna te kut ropui kan kawl tir che a, kan bul tan ni atang hian he kan pandal kan sak chhung zawng i hruaina leh awmpuina hnuaiah harsatna leh buaina awm lova tluang taka hna kan thawh theih nan kan hna te kut ropui ka rawn kawl tir a che. Vawiina kan hna tur nangmah min thawh pui la tluang takin lungrualna te nen nakin zela kan thawh leh zel hunah pawh yma member te thinlungah Khawtlang mipuite thinlungah hetlai hmuna kan thil tih tur a thahnem ngaihna leh inpekna nena tluang taka hna te kan thawh theih nan i kut ro pek a rawn inkawl tir e. Kan sual kan bawhchhiat erawh min ngaidam leh la, Lal Isu lawmthu te sawi chungin i khawngaihna i hnenah ka rawn dil e. Amen. Vawiin hi January ni 26 2026 a ni a, tuna kan awmna hmun hi Licheng Field tlabung hmun a ni. Vawiinah hian yma Sub Headquarters Lunglei inkhawmpui March ni 25 atang ni 27 a neihna turah pandal bul tanna a ban phunna tur leh Pathian hnena hlanna te ah helai kan sak tanna tura intihpalh leh inhliampalh awm thei chungchanga Pathian hnena kan hlanna te leh a bul kan tanna tak tak tura kha vawiinah hian ruahmanna kan han nei tan a ni. Le tunah hian hei pandal hnung lam ban awmna tur ruahman a ni chho ta a hei helaiah hian measuring tape an kham phei zui tawh mai a hei helai hi a hnung phei line kal tawh tur a ni dawn a hetah hian eh hei hi nakinah a pandal measurement hi kan la rawn tar lang ang le hei tunah hian ban phunna tur tihian hei an pin point phei diah diah mai a saw saw lai thleng sawnin thui dawn khawp mai a chulai chu he lampang side hi he lampangah stall te leh ilo awmna tur lam anih vangin a field mual pharh pawh hi a vang diat diat thuak hi helamah hian hmun awl a la awm a ni helai tuna an khawn khenna mek a hi sawtah pandal hnung lam atanga feet 44 na chiah a ni ta a ni tihianin vawiinah hian helai khawthlang tuipui group yma leh tlabung khawpui chhunga branch pathum aiawh Bakah vawiin hi Pandal Sub Committee na helai hi a huaihawt a ni a, hnatlangpui tak tak a la ni lo deuh a, chutiang chuanin vawiinah hian hetiang zat hi a committee huang chhungah mi tlawmngai eng emaw zat vawiinah hian kan chhuak a ni. Hei heng laiah hian rod bungin chhinchhiah phei zel a ni ta heng hi, hei hi nakinah la rawn lai phei nghauh nghauh dawn a ni, a banpui awm pheina zel tur kha a ni ta tihian sirah hian Thlur phei zung dawn mai ni. Chulai chu heng lai hi a chhinchhiahna a nih rualin ban dinna tur kha ti hianin rod nghet taka khen zel a ni. Kan hmuh leh thlir mek ang zelin hetiang hianin tlawmngai hnatlang ten sub headquarter conference tlabungina kan dawl tur inbuatsaihna hnatlang chu an han thawk mup mup mai a ni a. Hei thir te pawh chhut ngil ngai tam tak rod lian tak tak te a awm a ah hna hi a hau tak hle mai a hei ban thir a rit tak tak mai thir tur lah chu tam viau mai bawk si a heng ang chi pandal structure helai a awm khawm ruih mai sawlaia sakna hmun a han thiar phei te pawh saw tha tam tak sen ngai a nih avangin. Hnatlang tha pawh a hek viau dawn niin a lang a tun dinhmunah hian sawti zat saw thiar phei tawh niin hei hnatlang an tam viau lo niin a lang a chuvang chuan kan hma lawka sub headquarter conference kan thlen tura pandal kan sak chho dan tur pawh hi kan hnatlang chhuah dan hianin a hril chho zel dawn niin a hriat a ni. Vawiin vawiin hnatlang bul kan tannaah hian hei a parual zingah nula pakhat a rawn tel nawlh mai a fakawm hle mai a ehh hei a awmna te lah hi. Tuboh kg thum kg hnih nen thir kut bur burna a awm a ehh ro biakah hming chu ro dingpui aw a ni a umm a fakawm khawp mai khawthlang tuipui group yma ah hian executive member a ni a tunah sub committee hian refreshment ah te awm bawk a tin zodin branch yma ah. Aw executive member a ni bawk a ni vawiinah hianin eng enge kan hnih khat hei kan inkhawmpui tur sub headquarters inkhawmpui lian kan neih tur hi phur awm i ti em vawiina kan bul tanna te hi tha i ti em i beisei ang hmeichhe dang hian rawn chhuak ve lo eh deuh mai thei a enge han sawi duh te kan hnih khat min neih sak teh le ngawi takin nula awm chhun ni bawk a. Phur awm ka tia chutih rual chuanin vawiin hnatlang hi rin aiin beisei aiin kan chhuak tha lo ka ti branch thum hnatlang pui ko ah chuan maw tunah hian mi sawmthum bawr vel kan niin ka hria ka lo chhiar ruk dan hi kan chhuak tha lo khawp mai. Aw a dik khawp mai chu chu helaiah a tual chhung ih branch leh ilo member te leh mipui pawhin a Tih tlem a, kan inkaihthawh deuh chu ngai a nia. Amaherawh chu kan tia nia beisei a sang thin a, ni khatna a nia. Tin hnatlangpui kan han tih hluai rual hian a a hnapui han thawhna tak tak kha la awm lo deuh a. Ih eng nge a ban phunna tur measuring tape han pawh fan deuh dar dar te kha tiang a phunna tur khawi lam hawi zawng nge pandal a awm ang tih vel han tihna khan a nia ah lawmawm turah khan ngai tho mai la tawh aw. A nula lo kal chhun leh helaia ah. Ih thahnem ngai taka rawn fan chhuak i nihna ah hianin ih keini information publicity chuan kan chhuang khawp mai che a hei vawiinah pawh hianin ih kan lo phur deuh nalh che a ni kan kawm chak che maw umm awle ni dangah pawh hnatlang hui khawm puitu ah tang zel turin ih kan han sawm a che aw. Hei vawiinah hian hetah ka dinglam mi hi Pu Bilal Huthanga Ani hi Khawthlang Tuipui Group yma Secretary a ni a, chuan Pu Lalromawia hi helai kan inkhawmpui nena tura kan pandal eh Sub Committee Chairman a ni. Eh kam hnih khat lek han zawh kan tum a hei, tunah hian ih Information Publicity Sub Committee lam atangin vawiin dinhmun te theih ang kan han cover ve a. Eh Pu Hute hi kan zawt lawk ang a, vawiinah hian hei bul han tanna tak tak a ni a, ban phunna tur leh ilo te kan han kheng in tikhan ih kan han ruahman tan a ni a a pandal structure hemi a zau zawng tlangpui hi min han hrilh thei em le? Ah pandal hi sub headquarters yma lunglei pandal structure kan haw a ih a dung hi feet 144 a ni a a vang hi feet 90 a ni a kan hmanrua ah awm ang ang te lunglei atangin kan la thla kim tawh a. Chu chu a zau zawng ah a dung leh vang a chu ni deuh mai. Stage zau zawng kha please. Stage hi feet 30 square feet 30 tur a ni a stage ah hi chuan pandal ami a hnung lampangah hian green room tur a kha ah a zau zawng a hi bithliah a awm lem lo a kha chu kan duh zawng a zau zawng tura ruahman tur a ni a. A lo awm e. Le Pu Romawi kan zawt leh lawk ang a pandal hrim hrim ah hian hei Ka kan ngaihthlak tak ang khan sub headquarters ih yma in a property neih helaia structure te kan han nei kha a ni a hemi bakah hian a thing leh mau leh ilo ang chi pawh hman tulna kha awm ngeiin a rinawm a heng te eng nge ruahmanna in neih dan tlangpui. Nia hei eh ami a hmanrua ngawr ngawr hi chu a thleng kim tawh a chu bakah chuan mau hi eh tunah hian pum sanghnih kan sah tir mek a chu chu ni 24 a ning ka hria tah hian la turin eh kan be fel vek tawh a chu chu an inpeih fel chuan a lak mai kha kan inring a ni. Chuanin a nih leh nangmahni ah hian in englo fel tawhin kan ring a pandal sub committee ah hian budget engzat nge hemi a. A pandal hrim hrim han din nan hianin a structure hrim hrim a ni ang chu. Aaa chiang nuai khat hi hemi pandal bikah hian min tihsak a chu chu hei a sak tan hma hian a sum hi chu kan hmang nual tawh a tunah hian a chiah ka hre lo a chiang sing ruk nge sang sing sarih nge chu ka la nei a amaherawhchu chu ka indaih ang em aw tih kha rilru chu a awm deuh a rinaiin a hna hi a khirh ang reng a a chhan chu hmanraw awm sa nih rual hian thiam thil te ni vang hian han tlang velah pawh hi helaiah khan ehh a buaithlak na tam tak awm dawn a ni. A dik khawp mai nia kut rual a tih vek thei loh thil maw thir leh eng emaw hmanrua nat te nena han hman ngai khan dawn a hei vawiin han ban pakhat pawh la ding lo a ih sum kha kha tih ang zat kha ih eng nge a kal ti tih deuh der tawh mai a amaherawh chu ih hmanraw dang chahna leh khatiang ih inleina te kha a nih hmel a chuan committee ina ruahmanna ah emaw a tul dan ang zelin hnatlang koh danah hian ruahmanna siam dan in nei em entir nan ih chumi khami branch ang chi hnatlang tih te a nawlpui ang chi te leh tin hei tlabung chu kan hria a ih mizo hlang awm lohna khua kan ni chung ang chiah chuan kan N_G_O pui thenkhat an awm a ni maw khangah khanin Hei Bru thalai te, Ngo Pahari kan han tih ang chi te, Bengali Hindu Society ang te pawh kan nei ta. Hei ang chiah te pawh hian helaiah hian kut han thlak ve. Lamung hi chu a i hnam tin naufa i hlim tak leh zalian taka kan awmna hmun a nih a chianna tur pawh kha niin a lang a. Hengah hian kan buai za theihna tur leh hnatlang han koh danah han ruahmanna deuh te a awm hrim hrim em? Ruahmanna em em kan la siam lo va, Pandal Sub Committee hi chuanin vawiin leh naktuk hi hnatlangpui kha chu neih kha khan an ruahman deuh a tin a bakah kha chu nia sawi ang khan a tla chawp deuh te pawh kha tih a ngai ang a sawi ang khan nia pahari te pawh helai kan hnam peng te pawh la koh turah zawk a in ngai a ruhrel hi han ding phawt se kan han tih deuh a ni. Um um a tha khawp mai ni e khalai kha hmannia sub headquarters Kan hruaitute lamina hemi chungchang han sawina leh han inkohkhawmna kan neih ah pawh khan hetiang te pawh hi sawi lan a ni a. Heng te pawh hi ti dangdaitu leh ti hlutu hi ni dawnin a lang a, nia hnatlang duam tak kan nei zel turah beisei ang. Aw, kan lawm e. Le, tunah hian hei dar khat a ni chho ta a, nicheng hmunah khan kan la awm a. Ka bulah hian hei Pi Bilalrinliani, Pi Mapuii Ani hi kan Tlabung Village Council member a nih rualin tun Sub Headquarters yma inkhawmpui turah hian eh decoration sub committee chairman a ni. Ni hian decoration zawnah eh ruahmanna eng emaw chen pawh an siam tawhin a rinawm a, vawiin hnatlang hi hei min rawn telpui ve bawk a, ani hianin ih he inkhawmpui tur chungchangah te emaw hnatlang chungchangah ania emaw anmahni bik ih decoration kaihhnawih a ni emaw I kam hnih khat eng emaw han sawi duh leh ilo te han nei ve sela an budget kal chho te leh an inruahmanna ang chi te kha tlangpui. Umm ka lawm e. Ni e hei sub headquarters yma conference hi kan phur kawh inkhawmpui kan phur tawh khawp mai a keini decoration ho pawh kan inhmukhawm zut a kan budget te pawh siam a nia amaherawhchu a sum a hi a la lak chhuah theih chiah lo va, pandal sak zawh a nih hunah hma kan la tan chho ang a, a hran pahin photo booth siam kan tum lo a, hmun tin kha photo booth ni tura ruahman kan tum zawk a ni. Umm eh nghahhlelh awm hle mai mawi dawn a ni. Nia tin hu a thlang lawk mual a khu khawthlang tuipui luang hring nghulh mai a khu khu photo booth pakhat tur ni bawk dawn a. Eh budget hi duhthusam ang in nei em tih te tin chumi ah chuan la pun theih tur ang chi hisap te ni em le. Umm budget hi sum lampang kan hmuhna a chau rau deuh avangin cheng singa ah kan dah a, a tul a nih chuan la tihpun leh theih turin mahse chutianga inkhung theih chu kan inbeisei. Umm a lehlam zawng han ngaihtuah chuan budget hi a tlem deuh awm ang e tih ngaihtuahna a awm thei a, amaherawhchu nangmahni committee lam rilruah khan tam thei ang ber thasen leh thathawh theihna maw helaia kan kut thiam thil hman tangkaia kha an tum niin ka hria a tunlaiah a pangpar leh kaihhnawih te thil dang man a sang tawh em em mai a eh in induh khawp ang kha a nih loh kan han ven thawn pui deuh hlek chu a tih sub committee zawn ah khan leh vawiin chungchang bik ah hian sawn pawt ding chho tan der tawh mai hnung lampang pawh enge eh kan pandal tur chungchang ah hian a hawi zawng an hah dan te a sira stall lei lo awm dan tur velah hian mi mal ngaih dan mai mai kan zawt teh ang che ih a fuh i ti em. A remchang khawp mai, a hma lam te hi ih cultural programme a awm pawn han saw theihna tur kha a ni dawn a, aw a zau tha dawn a, chuan Ih a sir lampang pawh hi hmun awl remchang vek a nih avangin an tih dan hi an ruahman dan hi a tha ka ti khawp mai. Kan li cheng hian min zo ve hrim hrim mai a tawh a lawmawm e. Pandal structure tunah sawnin saw a ban te a eng nge ni a a liang te pawh aniang chu saw saw an han pawt ding chho tan mek a ni a hau tak hle dawn mai a saw min pawt kang chho ur ur lai kha kan la hman chiah lo a amaherawh chu hei tihian a ban ding hmasa ber tur a ni tawh mai ang chu saw saw kan han la ta mek a hei hi a ni khatna vawiin march january ni 16 2026 a ni a hei sap headquarter conference dawl tur kan nih vang hianin ih ah an ni hi sawi chhuah la awl riau mai a khami a conference ni tur emaw thla tur emaw kha han sawi kai nual a awl duh khawp mai a. Nichina pawh khanin tihsual zauh kha kan nei tawh a, amaherawh chu nakinah a sawi fiahna te pawh kan la nei leh zel tur a ngai ila a tha awm e. Heng hi hei nut vel te a ni a, a kilhna hi han chiah fai a han herh thei a siam te a ngai a, tuiek ten a lo char ve bawk a, tih neuh neuh tur hi a awm ve nual mai a ni, hei hnatlang tha kut hna han thawh ngai. tam viau mai tichuan hemi hei tuna kan han hmuh ding ur mai piah lamah hianin a sir tawn ve ve ah hian a ni ang chu a ban chak leh thlang hi kan hria ang a hemi sir tawn ve ve ah hianin a se thlam tur kha a la awm leh dawn a ban dang a la kal leh dawn a chu chu feet 12 chho bawr vel ni tura kan ngai a khatiang a nih chuan pandal hi a lian chho viau dawnin a hriat a engpawh ni sela he pandal tuna ah kan han sak tan mek a hi hmun dangah te pawh an lo hman thin tawh a nih kan ring a. Dar khat leh chan ve a ri a, a tan tir lamah khan vawiin hnatlan ni date kha kan han sawi sual deuh a, vawiin ni January ni 16 hnih ruk te kan han tia hei chhun chawlh lai kan han nei a chawlh lawk khutah refreshment thingpui vel han buaipui an awm a he lamah hian eh hei chinah khan puela hi a pu kual nasa khawp mai a kawr hak a langsar bawk a ih khawi khawi branch nge ti mai ang. Tlabung Tlabung branch. Aw Tlabung branch atangin tunah section ah emaw branch ah emaw engemaw nihna te nem. Eh Chawngbola section advisor an ni e. Aw Chawngbola section Tlabung branch huaima hnuaiah maw. Tlabung branch huaima hnuaiah. Ai hming te kha. Samuel Punte a ni e. Samuel Punte a ni. Lawm e. Um he hetah thingpui buaipui pawh a then helaiah hian zawt ve leh teng le khawi branch atanga lo kal ngei ni le Chawnpui branch Chawnpui branch ania branch ah emaw section ah emaw emaw group ah emaw nihna te i nei em Amazon ah nei lo ve aw pandal sakah hianin committee member ah e pandal sub committee ah maw e a lawm awm e khawi takin i hming Vanun Thanga awle a lawm awm e. Helai hian a senior citizen deuh hlek kan han hmu fuh leh ka pu min rawn tel pui thei alawm awm khawp mai khawi branch lam nge an le Chawnpui Chawnpui branch ania branch level ah emaw section ah emaw group ah emaw eng emaw Amazon ah te A nihna te i nei em? A nei lo kei kei chu dawn a. Um i hming te khawi takin? Laithanga. Laithanga. E lai hna tlanga kum lama senior chanchang zawk min rawn tel pui te min uap a kan lawm khawp mai. Hetah hian aw nula ro dingpui in chinah ni chu kan kawm tawh a hei refreshment ah pawh tangkai zel mai a aw e ka hman lo a ti helai kan ha hi umm he lamah aw he lamah hian tunge kan han zawh leh ang aw hei Pu Sena ani hi e Pu Zokunga Sailo. Khawthlang Tuipui Group yma tuna kan President ni lai a ni a, vawiin hnatlang kan dinhmun hi beisei ang a ni em? Tawite kam ni khat lek. Hna beisei ai chuan kan chhuak tha lo ka tia, branch pathum atanga hnatlang koh kan nia, hei ai tam deuh chu chhuah ka inbeisei deuh a nia, kan pha tlat lo ka beisei ang. Ni e, an ni hmasa ber te ania, ni hnihna atang chuanin. Beisei han sang deuh tawng chu. Tawh. Ni e, awle awle. Hei ka bulah hian Pu Hmingtea ani ka hriat sual lo chuan Khawthlang Tuipui Group yma Advisor niin ka hria. A dik tawh. Nia, Zodin Branch ah Advisor ka ni bawk. Aw, Zodin Branch ah e. Nia, Zodin Branch atanga lo kal kan la in kawm fuh chiah lo bawk a. Enge vawiin hnatlang te i chau em i beisei ang te kan dinhmunah i hmuh dan te enge kam hnih khatin. Ah, a bul tan na nia amarawh chu ka beisei ang chuan kan tam lo ka ti a. Tan kan lak hle chu ngai ka ti. Ka beisei ai chuan kan tlem ka ti. YMA branch pathum kan awm ve a, branch pathum thawk chhuak ah chuanin kan tlem deuh chu ka ti. A ni khawp mai ni e. An inhnihna atang chuan a dan a dang deuh tawh turah te pawh beisei la tawh. Nia, sawrkar chhuti ni te ni lo a, sawrkar hnathawk tan hnathawh kha buaithlak ve deuh a. Inrinni lamah te chuan hei ai chuan kan tam turah a ngai la. A dik khawp mai ni e, hei keimahni lampang publicity and documentation lamah pawh hian kan secretary te ngei ngei pawh ih office ah hmanhmawh taka han tlan chho let leh lawp lawp te pawh kan intawng ve tho a, ka tiang kha kan dinhmun a ni a. Ni e, vawiin lamah hei advisor te kum lama upa zawk chan chang tena min rawn telpui a min rawn uap hi lawmawm khawp mai aw kan lawm e. Le hei dar khat leh chan ve kan tih tawh kha hun ih hna hi chu la kal turah kan beisei a vawiin a tan chuan keimahni lamina kan han cover thei chinah chuan kan han duh tawk tawh mai ang a hei a pandal hnung lam hei hetia kan en mai hian kan hrethiam lo vang a hemi a pandal a pandal pui structure hi a phei ang a hemi zawn sir tawn tawnah hian a a la inse thlam thla leh dawn a ni chutiang chu kan dinhmun a ni a kan sawi tak ang khan vawiin hi January ni 16 2026 a ni a khawthlang tuipui group yma ina laia khawpui chhung branch hrang hrang te sub headquarters Lunglei sub headquarters inkhawmpui pual tura hnatlang a koh ih ni khatna day one kan han tih kha a ni ta a keimahni. Publicity and Documentation lam atang chuan vawiin bik a chu tikhan kan han kharin kan duh tawk tawh dawn a ni e, kan lawm e.